Gabatha bung hnihna Jerusalem kawtthler dung tluan mai chuan mipui thinrim chu a thum hian an thu mum mum mai a, luipui lian ang mai hian a luan hian an luang nguai nguai mai bawk a. Awmze nei mumal vak lova lo sarak mai mai leh cheng tak taka au chiam chiam te thawmin khua a khat tlat a. Kal leh kal loh fawma mipui nghing dul dur kar a, Nazareth Isua kraws nghing dat dat chu ka han ral hmuh a. Khenbehna hmunah chuan ka tan kal ve rual ni a ka hriat loh avangin in lamah ka haw leh ta vang vang a. Josepha chuan a hnar a han tum dat dat a, a hmai chu a khabe atangin a tukhum thlengin a han huih liam pawk pawk a. Savun penga tui chu a han inkhawlh khawlh a, a tui insiper a hmui hmul a kai hru nauh nauh chungin, Ka fate u, lo ngai ngun teh u, Ni chu a her zet tawh a, Jerusalem chuan chung leh chuan hnuai pawh a hlim ruih tawh a. Chutih lai tak chuan thawk leh khatah vanah khian chhum inṭing pui pui hi a rawn let ta but but mai a. Chung chhum dum pui pui chu Jerusalem lam hawiin a rawn inbuan let chhuak tual tual bawk a. Kar lovah khawvel chu a thim ta khup a, khua reng reng a hmuh theih ta lo va. Chutah ṭek tla leh khawpui ri rapthlak deuh maiin a rawn zui a. Chu mi ṭuma khawpui ri leh kawl phe rapthlak zia chu mitin hrilh fak a tlingin khawvel hi a keh dawn ta emaw tih khawpin lei hi a ngawr a nghawr nasa a ni. Ruah fang tla si lovin khawvel lah chu ai mitthlawn chu nep te a thim hian a thim tlawk tlawk mai a ni. Chutah zet zawng mitin kan mang ang ta, a hloh lah kan hlau theuh bawk nen. Ni danga chuti ang thil la awm ngai lo a nih avang chuan rapna in kan khat a, khaw thim pangngai hi ang mawlh hek lo. Mitin mai chu a rumin kan rum mum mum mai a ni ber e. A thenin Nazareth Isua khenbeh a nih avanga lo thleng, Pathian thinrimin a tih niin an ring a, Juda puipa te mawhchhiatin Pilatan engmah a sualna ka hmu lo tia thlah that a tum pawhin tihhlum kan tum vang a ni tiin mawhchhiat tur an dap kual a. Mi thenkhat lah chu mahni inmawhchhiatin awm an lo chum bawk nen, Aw kha mini tak kha chu tih pahin Josepha chu a han hui pawp pawp a. A thut hmun a rem tha te te a, a puan bah lai siam that pahin khawpui lo nghaktute chuan an khawn var an chhi a, chungleng sava ten an riah hmun an pan bawk a, zan chhip bukpui a lo hram a, ar in an lawina an hel bawk a, khenbehna hmuna kal te lahin an hlauhzia an hlauhzia an hrilh fak bawk. Vandung leh van vang zawngin kawl a phet Thler kaw kalh zuai zuai mai a. Ka sawi tawh ang khan, Nazareth Isua an khenbeh avanga mihringte aia thil ti thei, vengtu huaisar takin a rawn rik rapna leh a thinrimin a rawn thlen tir ta nia an ngai a. Thenkhat lah chuan Nazareth Isua chu Pathian Fapa a nih rin phah tawk an awm bawk. Juda puipa te an chhia lo lawh a, an husual a chil chhak ta bawrh bawrh lah bo hek lo. Ṭek tla rinzia rinzia lah chu khawvel hi a phel darh vek ta emaw tih tur khawpin a ri awn awn a, kan thut hmun atangin kan kang awk awk mai a, chutah zet zawng a hre duh tan chuan Messia a nih haider rual a ni tawh lo. Khenbehna hmuna kal mipui tam zawk chu hlau thla barin an rawn tlan haw a, kei chu ka insiam sawk sawk a, Nazareth Isua ruang chu lak thlaka phum nghal dil turin Pontia Pilata hnenah ka kal ta a ni. Chutih lai pawh chuan khua chu a la thim khup mai a, tumah thian ka nei si lova, Ka khua a har ngawih ngawih mai a, puanzai sin leh hriak rimtui ka keng nghal vek a, mahni chavin Pontia Pilata in chu ka pan ta vang vang a. Pontia Pilata chu ni dang aia uluk zawkin sipai ten an lo veng a, sipai Santiri chuan Sanhedrin pawl ami ka nih a hriat ve leh chhiahhlawh pakhat a ko thuai a, chu chhiahhlawh Africa rama mihang lukir chia chua chuan ngun fahrana rei tawk min en hnu chuan Tunge i nih? tiin min zawt a. Kei chuan Sanhedrin pawl ami ka nih leh Pontia Pilata hmuh ka duh thu chu ka hrilh a. Chhiahhlawh chuan dar pawh rik hi a han pawt ri a. Dar ri hria chuan sal chhiahhlawh nula pakhat, Armenia ram incheia inchei hmel fel tak hi a lo chhuak thuai a. Pontia Pilata hmu tura kal ka nih a hriatin i hmuh theih tur leh tur loh ka hre lo ti chavin min chhang a. Inchhung lamah min luhsan leh ta daih a. Mahse rei vak loah chuan Pilata nupui Felicitas Claudi chu Buikelek puan sen duk bata Olive rah lem thi thil tlar khim chungin a lo chhuak a. Pontia Pilata nupui chu nu hmel tha tak a ni na a, a hmel atang chuan veiruk lian tak nei ni awmin a lang a. A hmelah chuan hlimna hmuh tur a awm lo va, lungngaihna tlak buak leh thihna sawisak hrep hnu ni hial a mawiin a lang. Kei chuan, Ka pi, chibai, Kaisara duhsakna dawngtu, Ram awptu ka hmu thei angem? tiin ka zawt a. Ani chuan, Sanhedrin i nih avang chauhin i hmu thei ang. Nazareth Isua chu a thi tawh em? tiin min zawt chhunzawm a. Kei chuan, Thi tawh e, ti chauhin ka chhang a. Claudi chuan, Juda ho hi chu in va han nun rawng tak em? tiin a kim ki tlawk tlawk a. Chutah mittui parawl teuh chung hian a rawn dak chhuak leh a. Dikna rorel chu in malmak a, felna chu in haw bawk a, suam hmang chu lal lukhum in khum tir ta. Beram no chu chinghne ko ha min pe a, thu ro chu mupui hnenah in hlan maw? Ka pasal in thah Ka pasal in thlah that a tum pawhin Kraws lerah in khai kang ta si a. Nazareth Isua in tihhlum theihna tur chauhin Kaisara hmangaih miah si loin ka pasal chu Kaisara hma a hek in tum a. Heti emin in rilru hi a chhia maw? In hriat in hriat tur tak in la hria ang. Midang reng ngai thei lo hnam. Dikna hnawla rawm lalthutthleng ti mualphotu Tiin min an khum ta phiar phiar mai a, duh tawka min an khum hnu chuan amah chu zui turin a kutin min hui a, ka zui lut ve ta a. Pontia Pilata chu a pindan zau pui maiah chuan sakei bak nei lem thut mutna thutthleng, Korin khaw siam dar tui luan tle sur maiah chuan ngui tak leh chau ngawih ngawih hmel pu hian a lo thu a. Greek sal nula pahnih hian a sir tuakah dingin ar awn chang hmaizah hian an lo zap hauh hauh a, Amah chu a maimit chhing suar suar a, a nupui va lut chuan, Ka Lalpa, Sanhedrin pawl zinga mi Josephan a be duh che, a va ti a. Chutah Pilata chu a rawn meng uau a, en mang hlei lo hian a kianga sailung var dawhkana wine inchhawp chu banin a han inkhawlh a. Chutah Kaisara hming nemna chu a han en leh a, a bih vung vung a, a aw a han thian hruih a, a nupui chu zawi muangin a han en chho tual tual a. A nupui melh run chung chuan a kianga hmaizah a zaptu Greek sal nula pahnihte chu chhuak nghal turin zaizirin a han hrilh leh te te a. Khaw dang daih hawi chung hian kei chu a hmaa kal hnai turin min han hui zauh a, tichuan a hmaah chuan ka pan phei ta a. A hma a ka din ve leh chuan ka sawi duh sawi nghal turin a kutin min han hrilh a, kei chuan, Ram awptu, Aw Lalpa, Kaisara duhsakna chu i chungah awm se la, a malsawmna pangpar chu i chungah ruah angin lo sur rawh se. Lalpa, tunah chuan Nazareth Isua chu a thi ta a, a ruang chu phum ka duh a ni. Phum min phalsak turin i hnenah ka lo kal a ni, ka han ti a. Chu ka thusawi a hriat ve leh Pontia Pilata chu a meng bial ta pawp pawp mai a. A taksa chu a sai hlawk hlawk bawk a, hlo nei mang ang thinrim, mahse tih ngaihna hre si lo tih hriat hmel tak hian Juda hel hmang hnam, ngilneihna leh hmangaihna tlachham ho, nunrawnna rul nunrawnna rul tur in pai a, hnehsawhna uain in in inchiah rui a, dichim taka Kraws a inkhen beh tawh a liamah a ruang leh zel nghaihsak a, tuifinriat tiau vut anga chansawm leh duh khawpin a ni maw, a chungah hian in lo nunrawn le. Ni thum hnuah a thawh leh tur Ni thum hnuah a thawh leh tur thu a lo sawi lawk tawh avanga a thawh leh tak tak hlavin maw chuti khawp a nghaihsak in tum a, chutiang ang leh zel tur chuan ka ngaithiam tawh lo. In tih tih a tih atan in kutah ka pe tawh lo che u em ni? Juda misual ho leh phil hmang ho, in hmel hi ka hmu peih nek hlawm lo a che u, tih pah chuan a tho thut a, hmai sen tel tul chung hian chhuat dungah chuan a vei tawn ta thuak thuak mai a. Chutia duh tawka min an khum hnu chuan satel kawmkawraw thutthlengah chuan a thu chawrh a, kei chuan sawisak zui atan ka dil lo che a, a puala ka thlan thar leiah a ruang chu zalh turin ka dil zawk che a ni. Enteh Lalpa, hei a tuamna tur leh rimtui chulh tur pawh inring sa vekin ka lo kal a ni, ka han ti hram a. Pilata chu a tho leh thut a, a tawng chhuah hma a ang huau huau hmasa chung hian, Bumna, bumna, in duh leh min bum ta che u. Kei min bum avang hian Rom hian a ropuina a hloh chuang lo vang a, a thil tih theihna a chan phah hek lo ang. Kei zawng he mifel thisenah hian ka hul a ni, tiin in mithmuhah ngei ka kut ka sil tawh lo em ni? He Nazareth Isua chungchangah hian rorelna ka khar tawh a, a chungthu ngaihtuah leh turin ka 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 ang dawn tawh lo. Tih pahin pindan chhungril lamah min luhsan ta daih mai a, kei chuan ka Lalpa dam reng ang che ka han ti zui hram a, ka chhuahsan ve ta nghal a, a ti a. Chutia a sawi lai chuan Joani chuan, Ka pa, i thutna a nuam lo a nih kha, hetah hian thu zawk ta che, tiin Arabia ram savun thutthleng kaihthleh theih ting ul chi chu a han chhawp sak a. Josefa chu a insawn ta ṭuih ṭuih a, Joani chuan uain a han thlit sak a. A inzawng a, a hmui huh chu hrufaiin a khabe hmul seipui tuak var vo tawh chu a zut leh ta dulh dulh a. Chutah a puan bah chu a han siam tha leh te te a. Chutia Pontia Pilata in atanga ka chhuak Chutia Pontia Pilata in atanga ka chhuak ta chuan tumah dil leh chuan tul a ka hriat loh avangin Nazareth Isua ruang chu phum tumin ka kal ta sawk sawk a. Khenbehna kawngah chuan Nazareth Isua nu Mari leh a thian Mari Magdalini ka tawk a. Ka thil tih tum ka hrilh hnuah khenbehna hmunah chuan kan kir tlang leh ta a. Khenbehna hmun kan thlen dawn tepin a zirtir pahnih Johana leh a unau Jakob-a kan tawk leh a. Anni unau nen kan panga chuan khenbehna hmun chu kan va thleng a. Khenbehna hmunah chuan sipai pathum, an hotupa Marcellus, sipai zahotu, leh a hote pahnih chu mak ti awm takin an lo ding a. Kei chuan ruang la thla tur leh phum tura kal Phum tura kal ka nih zia te ka sawi hnuah sipai zahotu chuan Nazareth Isua chu a thih chian leh chian loh fiah nan a nakah feiin a han vit a. Chuta mak ka ti em em mai chu a thi chiang ngei tih chu hriat a ni chungin a nak vihna hmuam hma atang chuan thisen leh tui fim tak hi a rawn baw ta puat puat mai chu a ni. Rom sipai ten a thi chiang tih an hriat hnu chuan keini chuan ruang chu kraws atang chuan kan la thla a, ka puan zai sin ken chuan kan tuam a. Rimtui kan chulh hnuah sipaite mithmuh lai ngeiin ka thlan thar lei Bar Hasima thlan ka leiah chuan kan zalh ta a ni. Nazareth Isua kan phum thu sipaite ka atanga Puithiam Lalkaia fan a lo hriat chuan a thin ur hle a. Mahse keini a phumtute chungah eng han tih ngaihna vak chu a hre chuang si lo. Mi tu pawh khen kheng betin tihlum ta sela, an ruang chu a leinattu apiangin an phum a thiang si a. Bar Hasima thlan ka leiah Nazareth Isua chu kan phum a ni tih Puithiam Lalberin a hriat ve leh Pontia Pilata hnenah a tlan vat a. Thlan chu a uluk thei ang bera Rom sipaite ven a ngen chiam a. Mahse Pilata chuan, Thlan leh zel ven zui tir chu kan tih tur a ni tawh hleinem. In duh leh veng ta che u. Sipai in nei ve tho alawm, tiin a lo hnial fi thla a. Thlan chu tuman an ven si lo chuan lo tho leh ta lo pawh ni se, tho leh anga a zirtir ten an tlang tham tir an hlau si a. Chuvangin, Kaiafa chuan kan thlan chhin pawh duh tawk lovin a chhin that tir leh a. A puithiam Lalber hming nemna in a nem tir te te a. Temple vengtu sipai tha thlan 12 chu ni thum leh zan thum chhung chhun zan zawm a veng turin thu a pe ta nghal a. Chuti khawp a uluk chuan ven tir mah se, tuma ruk bo ni lovin Pathian thil tih theihna avang zawkin Nazareth Isua chu a tho leh ta miau si a. Chu chu kan ropuina tura Pathian thil tih theihna chu a ni. A thawh leh dan hmutu, a vengtu Temple sipai pakhat Juda tlangval Reubena Reubena hnam a mi Ben Nahora chuan ti hian a sawi. Zanlai a pelhna a rei fu tawh a, zan ven hun hnuhnung ber chu ka chan a ni a, khawfing a la chat chiah lo. Thawk khatah mit ti del thei khawpa mi eng pahnih hi an lo kalna lam pawh hriat hman loh khawp a rangin an rawn lang phut ta mai a. Kei chu leiah ka tlu nghal thlawp a, chu veleh chuan lir nghing ni chiah si lo hian lei chu a khurh hian a khur ta hlawk hlawk mai a, engmah ding zo a awm lo ange tih turin lei chu a then hian a then dawr dawr mai a, men ngamna rual lah a ni si lo va, ka hlauh bawk si avangin engkarin nge ni khaw hre lova ka awm hman pawh ka hre tawh lo. Ka han harh leh chuan thlan chhinna lungpui chu a lo lum sawn daih tawh a, mahse ka hlauhna chuan ka thauah min manin che lo chang lovin ka ka kim ki reng mai a. Rei vak loah chuan khua a rawn varin leilung a rawn lang tan ta a. Ka thiante zawng zawng lah chu hlau thla barin ni khaw hre lovin an lo la lum phung hlawm a. Kei pawh chu hlau thawng tak chungin ka han dak chhuak dek dek a. Thlanah chuan hmeichhe pathum lo kal ka hmu a. Kei chuan vin fe hian, Enge in tih dawn? Kan mihring fapa a ruang ruk bo in tum a ni lo maw? ka lo ti a. An zinga hmeichhe pakhat chuan ṭah aw ṭeuh hian, Ka lalpa chu a awm tawh lo. Khawiah nge a awm min hrilh rawh? a ti a. Chu veleh chuan ka tho vat a, thlan chhung chu ka bih thuai a. Mahse mi eng tak pakhat, mihringte zinga cheng ve ngai lo hmel pu leh ropuina mak danglam tak nei hi thlan chhungah chuan ka hmu ringawt a. Nazareth Isua aw zawng a lo awm tawh lo. Chutah ka thiante lamah ka tlan thuai a, thil awmzia ka hrilh hnu chuan puithiam lal ber kaia fa hnena thil awmdan hrilh turin kan tlan ta vat a. Ni a la chhuak hman lo tihah chuan puithiam lal ber in chu kan va thleng a, kaia fa chu mutmu a tuah lo tih hriat takin a bathlarah chuan a lo vei ngauh ngauh a. Min hmuh ve leh kan hmel atang chuan thil awmdan mak danglam tak chu a thleng a ni tih chu a hrethiam ve nghal mai a. Kan hotupa. Sammathia chuan thil awmdan a han sawi a, mahse thu tluangin a sawi that theih reng reng loh mai a. Kaiafa chu a thinrim nasa mai a, in ven that peih loh avangin a zirtir ten an ru bo tih hriat reng a nih chu. Ui cho ho, in hna atangin ka ban phiar mai tur che u a nia, thamna engzat em nge in lak a, kan an chhe dawng pa ruang chu in ruk bo tir. In hmel pawh ka hmu peih hlawm lo che u, Min han ti ta phiar phiar mai a, chutah zawng kan hotupa thin chuan a tuar ta bik lo va, a nih leh kan thusawi i awih duh si loh chuan kan kal ang a, kan thil hmuh leh hriat ang ang chu mitin hnenah kan sawi puang ve anga a ni mai alawm. Nazareth Isua chu a tho leh ngei e, keini hi a thlan vengtu, a thaw leh lai hretu ngei kan ni, kan ti ve anga a ni mai alawm. Tichuan kan kal anga kan sawi dar anga a han tih ve takah chuan chu em zawng Kaia fa chuan a ngai ngam ta lova, a inchhungah chuan min ko lut leh a, min thut tir a, aw dam thluam mai hian tukin hi a tuk thum tuk maw? Chuti a nih zawngin tih dan tur ka hria, a ti hman chauh a. Takana, Nazareth Isua zirtir zinga mi Juda in hria em? Judith-i hmel Judith hmeltha i nuṭapa kha, a ti a. Kei chuan hria e, ti chauhin ka chhang a. Kaiafa chuan chaldawm ngaih ngaih chunga lu thing na na chung hian a in awk hlum ta. Aw le, hei, pawisa duhin Temple vengtu sipaia in tang a, in hnathawhna kawng engkimah rinawm tak leh sawisel kai lovin hei chen hi in lo thawk tawh a, in chungah hian ka lawm em em a ni. Amah erawh chu hei hi ka sawi duh a, Tuna kan chunga thil lo thleng hi a nep thei ang bera kan siam loh chuan nangni leh Juda mipui hmingchhiatna kumkhua a thleng thei dawn a. Chuvang chuan, Nazareth Isua chu a tho leh ta tiin khawiah mah in sawi tur a ni lo. Hah takin zan thum ngawt in veng tlei var a, in ha em em tih pawh ka hria. Chu in hahna hre reng chung chuan lawmman siam sak che u ka duh a, tiin kan ka huh nan a ipte atang chuan sekel eng emaw zat a rawn phawrh a, kan hotupa kutah chuan a hlan a, tiin a sawi leh tih ka hria a. Ti a a sawi lai chuan Joani chuan, Ka pa, i tawng tam tawh si a, i hah lutuk ang, mu hahdam rih rawh, a ti a. Josefa chuan, Ka fate u, he thawh lehna chungchangah hian kei ngei pawhin rin harsa ka ti a, thlarau lam thawh lehna chu a awm ngeiin ka ring a, mahse nimin piah a thi tawh, Vawiin a nun leh mai chu ka ring thei mawlh thin lo va, Kaia fanthlan vengtute hnena tlangthan tir dan a hrilh angin zanah an muthlana zirtirten an ruk bo ni ngei turah ka ngai ve tho mai. Mahse a hnuah rinhlelh rual loin a tho leh hmel chu ka hmu ve ta si a, a ti a. Josefa chuan a thutna a han siam reng sauh sauh a, thuruk sawi tumin lo hre ru thei an awm hlauthawng taka Thuruk sawi tumin lo hre ru thei an awm hlauthawng taka an melh kual ruai ruai thin ang hian kil tin chu a han en kual te te a. Chutah, lo ngai ngun rawh u, ka fate u, kei in pa hian rochhiah tur che u dang engmah ka nei lo ve. Tuna ka thusawi hi in pawm a inzawm bawk chuan in dam chhung chauh pawh ni lovin in thlarau chatuan a nung reng tur tan a tha dawn si a. Tum khat chu Nazareth Isua zirtirte chu Mark-a nu pindan chhawng sangah an awm khawm a, chu mi tum chuan alawm Nazareth Isua tho leh taksa ngei ka hmuh ve chu ni. A thih hnua a ruang hlawmtu ka ni a, ka hai lo, ka hai mawlh lo. Zirtirte chuan Farisaite leh lehkha ziaktute an hlauh avangin kawng an khar thiap mai a, tumah tawng ring ngam lovin kan ngawi thap mai a. Chutih lai tak chuan kan zingah Nazareth Isua a rawn inlar ta phut mai a. Zirtirte zinga a thawh lehna ringhleltu Thawma chu rawn mal manin, I kut zungin min khawih la, ka nakah hian zen ta che. Engah nge ring lova i awm reng? Hmu lova ringte chu an enga thawl ting mai asin, a ti a. Thawma chuan, Ka Lalpa leh ka Pathian i ni, a ti a. Nazareth Isua chuan, Nang chuan min hmuh avang chauhin min ring a nih hi, a ti a. Nazareth Isua chu a thawh leh hnuah pawh a zirtirte hnenah a inlar cham chi a. Kei ngei pawh chuan a tho leh taksa ka hmuh avangin taksa thawh lehna hi a awm ngei tih ka ring nghet ta tlat a ni. Kei pawh Farisai niin Sanhedrin Paul-a mi hial ni mah ila, Nazareth Isua ruang ka hlawm atang chuan an zinga mi angin min ngai nghet ve ta tlat mai a. Mahse, nihna ropui tak nei ka nih avangin min thup tlat a, tin, a dik tak chuan Juda puipa te atanga Nazareth Isua zuitu tih duh dan Nazareth Isua zuitu tih duh dahna thu emaw, kawng danga an thil hriat duh hrilh zel tur atan emaw min mamawh avangin Sanhedrin mi ni chungin a rukin ka tel ve thin a, a thawh leh hnua ni sawmli lai. A zirtirte zinga lut chhuak thina a awm hnuah Bethany daiah a zirtirte mithmuh lai ngeiin chhum zingah amah rawn hruaitu mi eng tak. tak te nen van lamah lak bovin a awm ta a. Vana a kalsan hma chuan a zirtirte chu Jerusalem chhuahsan lova Pa thiltiam, Thlarau Thianghlim a lo thlen hma loh zawng chang dang kan lo turin a hrilh a. Vana a lawnsan atang chuan ni sawm lo liam a ral hman lovange tihah chuan Pentecost kut ni a lo thleng a. Chu mi ni chuan zirtirte chu an inkhawmna pangai Mark-a nu pindanah bawk chuan an inkhawm leh a. Chu Pentecost ni tak leh Mark-a nu ina an awmkhawm lai tak chuan a ni, Thlarau Thianghlim chu a lo thlen tak chu ni. Chu thil lo thlen dan chu thlipui tleh ri ang mai hian vawi leh khatah van atangin ri a rawn awm thut a, chu ri chuan an awmna chu a ti khat nghal mup hian an hria a, chutah mihring lei pian apiang mei alh hlawm ni awm tak hi chuta awm te lu ah chuan a chuang kim ta theuh mai a, chu veleh chuta awm tawng hrang hrang hmang hnam te chu tawng thar danglam tak hian an tawngin an inhre vek ang lawi si a, chu chu anmahni pawhin mak an ti a, chuta tang chiah chuan Nazareth Isua chu Messiah ah an pawm ngam ta a ni. Ni dang te a hlau chung chunga a ruka inkhawm thin kha chuta tang chuan hlauh sawi tawh lovin a lang a pavin Isua, Nazareth Isua chu Krista leh Messiah a nih thu leh Mihring te chu sualna laka ta chhandam tura lo kal a nih thu te, a thawh leh zia te chu mitin hriatah an puang zar tan ta a. Juda puipa ten an khenbeh chu Pathian Fapa, Juda te nghahfak Messiah a ni tia an han tlang aupui meuh chuan Juda puipa te thinrim chu an puak keh lo chauh hi a ni mai a. Nazareth Isua ringtu lah chu an pung tual tual ta bawk si nen. Chung thil avang chuan Farisaite leh lehkha ziaktute chu an buai ta hle a, kawnga mite an tih chung ringtute chu namen lovin an ti duh dah tan ta a. An man theih ang ang chu manin tan inah an hnuk lut zel a, dawtin an hek a, an tih loh loh tih tirin a chhia zawng zawngah an puh mawh hek lo. Chung tih duh dahtu zinga lar tak pakhat chu Farisai zinga mi Tarsa khua a Paula chu a ni. Amah chu Farisai kher mai zet mai leh dan hre tak, pate ang teng tawng huaisen fahran mai hi a ni a, tih duh dana a sosan lai takin Antiokei khua atanga lo kalin Jerusalem-ah a lo lut a, a chimawm ber leh a huaisar berah a rawn tang ta a ni. Tih duh dana chu a nasa tial tial a, Jerusalem-a ringtu zinga an hruaitu puipa ber Stefan-a phei chu lungin an deng hlum a, chuta tang phei chuan ringtute chu an thlabarin ram tinah an darh ta nghe nghe a. Ka fate u, aw a han thian leh te te a. Inhriat angin Kristiante chunga tih duh dahna chu tun thleng hian a la kin ta chuang lo a nih hi. Tih duh dahna a zawng a rapthlak ber hmangin an sawi sa a. Juda puipa te lah chuan Kaisara hnenah a chhuan chhe thei ang berin an hek cham chi bawk a. Chung hnehchhiahna zawng zawng chu Rom-in ama kuta A tih a ni lo. Kan chipui kan Juda puipa te ngeiin an hek avanga awm a ni zawk. Rome lah hi nunrawnna a khat, hnehchhiah tulal, zawl dawhna leh khawngaihna reng nei lo a ni si a. Nawmsip bawlna in a khat a, ropuina a um a, ni tina nuam chena hmeichhia nen uain leh ruaipui tlana awm ni kham chauh awm ni kham chauh thlahlel a ni si a. Aw, kan va re thei tak em? tiin a hlim khi tlawk tlawk a. Chutih lai chuan a fapa Jonathana chu a lo inseh ruhin a thinrim lutuk chu a sen ṭawn ṭawn a, mahse eng thu mah a chhak chhuak chuang lo. Josepha chuan heti hian a thusawi chu a han chhunzawm leh a, Inhriat angin kei erawh hi chu tun thlengin engmah tuar lovin tihian ka la him ta hram hram a nih hi. Pathianin tih tur tha te min ruatsak a ni ngei ang. Tunah chuan ka mihring kumin mual a liam ve dawn hnai ta. Kum sawmriat dawn lai khaw eng ka hmu ve ta a, ka khawvel cham chhung ni hi a kin dawn hnai ta tih ka hria. He anchhe dawng khawvela ka awm chhung zawng hian Thu ka khawl khawm a, ka ziak zel bawk a. Chung ka thil ziak leh ka lehkhabu vawn that dang reng reng te chu ka thih hnuah pawh a him thei ang berin rawn vawng ula. Tin, in hnena ka thusawi tak zawng zawng kha a thatna leh a ropuina tunah in la hmu phak kher lo pawh a ni thei a. Mahse chhuan tam tak hnuah chuan thangthar ten an la hria ang. Chuvangin. In rilruah vawng rengin inhriatna bawmah khung tlat ang che u, a ti a. Chung thu a sawi zawhah chuan a fate pahnih chu hmangaih takin enchim loh enin a en vawng vawng a, a kut tar kut vai ṭup tawh khur hlawk hlawk chuan a thingrem. Sidar thing a siam, engtik a mi nge tih pawh hriat phak loh khawp a upa lawng thing hnaia char phui tlat chu a kawhhmuh a. He thingremah hian kan pi leh pute atanga kan chanchin ziakna, savun lehkha zian leh dar phek a ziak pawimawh zawng zawng a awm a. Tuna in hnena ka sawi tak te pawh kha kimchang takin a chuang bawk a ni. Kei hi kan thlahtute hnena ka muthilh ve tikah pawh kan chhungkaw thlanah min rawn zalh ngei ula, he thingrema ka lehkhabu ro erawh hi chu Thangthar te la rochun atan a himna a himna tur ber hmunah in la rawn dah tha dawn a nia. Kei chu ka chhandamtu leh ka tlantu, kan hotuten an tihhlum tak, an chhe dawnga nun rawng taka an khaikan tak a hnenah chuan ka chawl dawn si a, ka fapa duh tak Jonathan, hei hi hre reng rawh. Jerusalem boralna ni hi a hla lo tlatin ka hmu a ni. Sipaiten Jerusalem an hual ni in hmu thuai dawn. Chutih hunah chuan Nazareth Isua sawi angin a boral dawn tih hria ang che u. A chhunga chengte chuan chhuahsan nghal rawh se. Chu chu Nazareth Isua thawrawn a nih chu. Tihchim loa lung intiang reng reng a awm lovang. Chung chu nau vei tan tirhna lek a la ni nghal si a. Jerusalem tih tiauna ni hi kan hlat lo ve. Aw, chu mi hma ngei chuan kei hian ka chatuan chawlhna tur chu pan hman ila ka va ti em? a ti vawng vawng a. Thu a sawi rei em avang chuan Josefa chu a chau ta hle a. Joani chuan kel hnute a laksak a, a han intir a. Josefa hmel chuan khawvel thar beisei hmel a pu a. A mit chuan hla taka ram nuam tak lang viai viai, hmuh chian theih si lo, hmuh chian tuma ngun taka thlir angin mit la miah lovin a en ngai, a enin a thlir reng a. A taksa chu tar chau tawh mah se a nunna chu sakei bak nei vang lai tha ai pawhin a la chak zawk a. A tisa mit pawl ruih tawh chuan hmu chiang thei tawh lo mah sela, a thlarau lam mit erawh chuan mihring hmuh ve theih loh chatuan chawlhna in hmuhin a lang tlat bawk a ni. Kalhlen kut ni, Abib ni 15 chu a lo thleng ta a. Joani te unau chu an tuk tin dan pangaiin zing takah an tho va. An pa, putar harh vang tak leh tuk tina zing boruak dawnga hma taka tho va, an inhung chhung kawt laia theih ang tawk tawk a vei kho kho thin chu a lo reh ta thap mai a. Joani ngaihṭha lo chu a pa pindanah chuan a va lut a, mahse hmanhmawh takin a lo tlan chhuak leh thuai a. A u Jonathana hnenah chuan, Ka u, ka pa a thi tawh, a awm tawh lo, tiin a tap nghal zawih zawih a. Arimathai khua a Josefa, Nazareth Isua ruang hlawma phumtu leh ringtu ruk rinawm tak chu thlamuang hmel pu taka ṭhingṭhi titiin a khumah chuan an thlahtute hnenah a muhil ve ta a ni. A duhthusam ang ngeiin an chhungkaw thlanah an zalh ta a.